Awle, Pathian thu lo ngaithla hi langin Hebrai te hnena lehkha thawn hi chhiar hmasa ber ilangin hmun thumah kan chhiar dawn nia. A hmasa berin Hebrai te hnena lehkha thawn Bung khat, chang khat leh chang hnih kan chhiar ang a, tichuan chumi zawhah chuan Rom khuamite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bung hnih chang li kan chhiar leh ang a, tichuan a hnuhnung berah Thuthlung hlui lamah Zawlnei Jeremia bung 13 chang 23 ah chutiang chuan hmun thumah kan chhiar ang. Hebrai Hebrai lehkha thawn bung khat chang khat leh chang hniah Pathian thui lo ngaithla ang. Pathian hmasanga thlahtute hnenah bung tam tak leh Kawng tin renga zawlnei te a thu lo sawitu khan heng ni tawpah hian keimahni hnenah a fapa chuan thu a sawi ta. Chumi chu engkim rochungtu a ruat a, chumi pawh chuan khawvel te chu a siam a. Tichuan Rom khuamite hnena tirhkoh pawla lehkha thawnah hian bung hnih chang li-ah Lo ngaithla leh ilangin a nih loh leh Pathian thatna insimna turin a hruai thin che tih hre lovin a thatna ngahzia leh a en theihzia leh a dawh theihzia te chu i ngainep em ni? Tichuan a hnuhnung berah chuan Zawlnei Jeremia bung 13 chang 23 ah Pathian thui ngaithla ang u. Ethiopia mihangin a vun a ti danglamin keitein a zia a thup thei em ni? Chuti a nih chuan nangni thil sual tih ching te pawhin thil tha tih thil tha in ti thei ang chu. A thaw kan chhiar kha Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Le Pathian hnenah i tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian, kan crusade Tluang takin min hruai a, tichuan vawiin leh zanin hun kan la nei a ni. He hun tawi te ah hian khawngaih takin i mite tan Thlarau Thianghlimin hna min thawhsak ang che. I aw te chu a tharin min hriattir la, keimahni ah chi angin tuh la, a leh 60 te a leh 100 te rah thei turin nangin He Pathian ram buh chi hi keimahni theuhah kui tiak ang che. Lalpa min ti thlawn hauh suh ang che. I thawte ngaithla thei turin Thlarauin min pawl thar la, Thlarauin thu sawi bawk ang che. Lal Isua hmingin kan dil a che. Amen. Le tukina kan thupui zir ho tura ka rawn thlan chu. Thuthlung inthlak tih a ni dawn. Thuthlung hlui leh thuthlung thar kan sawi dawn a ni ber. Mahse, len ang deuh hian a hnukah man kan tum ang a. Len hi maw? A hnuk a khai loh chuan a khai fel theih miah loh. Eng anga kut lian, kut bawr lian pawh hian len hi han Pawm dawn ula fel deuh hian a pawm sen loh, a lung hi a uai zel a tikhan a hnuk a khai chuan ten a fel nalh mai a. Thuthlung hlui leh thuthlung thar hi kan man kawp thiam lo fo a ni. Serh tan te an sawi a, tin thuthlung tharah baptisma te sawi leh a, Sabbath serh te sawi run thlak em em a thuthlung hluiah Bible a la ni vek bawk sia kan chiang lo nuai a nia engtia man fiah tur nge nia thuthlung hi engtin nge Pathianin a dah kan en dawn a ni le ti hian ka sawi hmasak ber duh chu Ethiopia mi hangin a vun rawng a ti danglam thei lo tih hi a ni. Jeremiah khan mi hang hian maw duh lo eng ang mahse an han an sim thei lo a ni. Mi hang nih kalsan thei lo, a han kha kalsan thei lo a ni. Chu chu ka rawn sawi tan duhna chhan chu Thuthlung hluiah hian Pathianin mihringte hi zawlnei hmanga au that an tum tak tak mai aw. Insim ventir an tum a, an insim veng zo thlawt lo nia mawle. An insim thianghlim zo thlawt lo va. Zawlnei hmangin vawi tam tak sim ro, insim lo chuan ka hrem ang cheu a ti a, a au nasa luktu chu thuthlung hmasa chu a ni. Pathian nena kir leh thei tur leh pa ang chhung thleng leh thei tur te Maw? Pathian nena leng dun leh thei tur hian Pathianin mihring hi auh that a tum nasa lutuk a ni. Tichuan a hrem vak vak a, an thi teuh teuh a, a thi bangin an han sim a, An sim rei thei chuang lo va, an sual leh zel a. Chumi awmzia chu chiang takin Jeremia'n a sawi ta a. Ethiopia mi hangin a vun rawng a thlak thei lo va, keitein a zia a thup thei bawk lo va. Chutiang chu ni, a ti. An teu in tui lo em? Hei inkhua kan lo kal hi maw? Tling tla ve tawp ila ni mai tih te ka rilru atang chuan awm thin a. Khawlai ah te ang kal ila ah in rui vel mai mai em aw ka ti em aw? Ah Lal Isua ama khua Nazareth ah va kal kha kan ang berin ka hria. Kan lo kal a khawlai velah hianin Pai chu chu hian tu tu maw hi in vei in vei mai te hian ka hria. Pathian thu hi eng teh vakah hian in ngai lo niin ka hria. Helai lawkah hian chuan thar ho nen in in ri a, in in er ang reng sia, an ni a a thuthlung hmu fuh vak lo zawk kan ngaih an taima ropui sia. Nangni hetah in hniam tial tial anga an kang tial tial si ang tih te hi a hlauhawm a nia harh teh u. Inkhua hi pawimawh a nia. Min sawm lo mah ula lo la kal leh ila thain ka hria. Engtin emaw hian tih deuh in ngaiin ka hria. In tui hal miah lo te hi mang an thlak tak a ni. Maw in ril ṭam lutuk te hi in ṭam chhawl a chaw in chak lo law law in ka hria. Ka ṭam chhawl tawh maw kei hi? Hmanah ka naupan laiin ṭam chhawl chuan chaw hi kan chak lo law law. Mut hi kan chak kan sawi ngawih ngawih chil thli te hi far a maw? Kan ril ṭam lutuk khan chaw hi kan chak lo lo a, ka pute'n min hruai a, school hei kan game ni nia chhunah engmah ka ei si lo a, kan sawi kar ta leh lawk nge aw, chu lam pawh chu ka sawi daih zawk mai thei a. Tichuan kan va kal a lo ah khan thingzai vawk vawk in tur mi thingzai thiar zawh vek tawh a phaw tih vel an kalsan kha kan va um zui a. Kan ṭam chhawl mai chu e, a ṭam lutuk hi thlam kan va thleng a, an chawfun hei bal an lo chaw a, an haw vek tawh, an chawfun hring an lo theihnghilh hlauh a vawk chaw tur an tih kha kut tum tiat vel a lo awm a ni. Ka pute chu lawm em em mai a, e kha i ṭam chhawl nih kha, ei rawh hei hi a ti a mak lutuk. Ka duh lo, chaw ka ei peih lo, ka muhil lawk dawn ka ti ai, ṭam chhawl a nih kha tia min hre chiang khawp a, ṭam chhawl chuan chaw kan chak lo tih kha a hria. Ka duh lo chung min han ei luih tir a, kut tum tia ka ei chu a zo ti tih mai a ti khan a ṭam ṭan dawn chiah. Bar luiin ngaiin ka hria. Pathian thu hi maw? Hei, tinge ni kan tih dawn ni? Damlo serious deuh hi an serious tawh lak, an serious lutuk tawh chuan na an hre lo law law. An nat an hre lo law law. Kan makpa pawh motor in a su a vawi khat chu an na lutuk a maw? Na a hre lo. A awm tawp mai a. Doctor in a awm ah a kut in ti hian an a kut hi hum ruam a awm a an chiu a a tal nge tal lo a tal lo reng reng na ti lo doctor chuan a na hle ni hi ti na chu ti se eh a na vak lo a tih ka ring a maw? Na rawn tiin aiah aiah rawn ti se chu umm i tha i tha a tih ka ring a. An ti vak vak thin a engtin mah tur a na hle. Chuvangin kan han ti thin a inawm dan kan en hian in na tih pawhin in hre lo. Pathian thu hi maw in mamawh tih pawh hi in inhre loin ka hria. Chuvangin min sawm lo chung chung pawh hian rawn la nawn ila thang chiu deuh in ngai le. Khawiah nge ka pen kha kan kir fuh chat teh ang. Zawng ta hi maw? Ti daih thiang. Zawng ta hi maw? Ra lo mah se zawng ta. A ra zawng zawng i vaw thla vek mah se zawng ta. Zawng ta hi a ra zawng zawng i vaw thla thin mah ila. A kunga kha zawngṭah a nih vangin zawngṭah chi chu zawngṭah zelin a rah a. Thawthlawng hmasa chu hei hi a ni, Pathianin mihringte hi maw sim ṭhat tir tumin a au ṭhin a, Aw insim lo chuan ka hrem ang che u a ti a, a han hrem vak a tichuan an lo sim a, mahse rei lo te an lo sual zel a, an sim hlen thei lo va, an tha hlen thei lo va, chu chu Jeremia chuan Ethiopia mihangin a vun rawng a thlak thei lo a, keite pawhin a ze tial hi a sim thei lo ang hi a ni tih kha a rawn sawi ta a ni. Chuvangin a pawimawh ber chu zawngṭah kha a rah vuak thlak thin aiin a kung ki a pawimawh zawk tih kha a ni. Hei Pharaoh kha in ngaihtuah ngai em? An luh lul ve khawp a. Israel fate Pathian in a hruai chhuah dawn khan Mosia tir a ti ro. Hruai chhuah phal si lo a, chuta Pharaoh rilru khauh zia chu maw rial a rawn tla e, thlai zawng zawng a deng chhia a, Ran zawng zawng a deng hlum bawk a, a rilru lo nem ta. Maw Pathian hnathawh lo lan lai khan a sim ta. Aw le, Mosia te kha rawn kal tir rawh u le, Pathian hnenah a rial hi ti reh dil ula, in chhuak ang, a ti a. A rilru kha lo nem a, rial hnathawh hmuh khan rapthlak a ti lutuk a. Chutah chuan Mosia te chuan Pathian an au a, rial tla chu han reh ta a, mahse chhiar rawh Bible hi. Thlamuanna a lo awm ta, thawvenna a lo awm ta tih a hriat ve leh Faro rilru chu a lo sak leh ta nghal a, a ti zel. Thosi a lo puang a, awm ngaihna a awm reng reng lo a. Chu Pathian hnathawh rapthlak tak mai chuan Faro chu rawn ti nem leh ta aniang chu. Mosia te kha rawn ko rawh u, an chhuak tawh tak tak ang, an ti a. Tichuan Mosia chuan thosi chu an ti reh leh a, Pathian a au a, thosi ti rem a, ralmuanna a lo awm ta tih a hriatin a thinlung chu a sak leh zo ta a ti leh. A tam lutuk sawisel a ni lo, ka sawi vek chuan in ning ang. U tawk a lo puang a, a mangang leh ta, in chhuak ang, in chhuak ang a ti a, u tawk a rem a, a thla a lo muang a, a thinlung a lo sak leh. Aw Faro a em em hi aw in ti mai thei. Mahse Faro a chaw a ni lo, he mihring hi maw chu rilru vek chu a lo ni. Israel fate pawh kha an ni chiang lutuk a maw? Pathianin tuipui sen an vuak chah an tih chah sak a, an thinlung a lo nem a, an tap a, an ropui an ti lutuk a, an zai a, an lam a, khuang an vua a. Aw Pathianin min chhan dam ta an ti a, khatah tawh te kha chuan that tlang ve tawh awm. Ni thum kal emaw lek ah khan Mara thlaler an va thleng a. A hma lawka Lalpa chawimawitu tuipui sen chat hmutute thinlung kha a lo sak leh ta. Aw he thlalerah hian thi turin a mi kan chhuah engati nge an ti leh. Aw Pathian hnathawh an hmu reng a, an rilru a lo nem a. Mahse a nu lawka a sak leh nghal si. Van atangin mana leh vahmim a lo tla a, Pathian a thawn hmu a, an lung a awi leh mai a, mahse Edom kawngah an han kal a, aw mana te pawh chu thil na ran an ruat leh ta, an thinlung kha lo sak zel. Chu cho ni lo, Kanaan ram an luh hnuah pawh maw a hrem ngun em em a, tikhan a hrem a, an sim a, a hruai kir leh a sal tang te kha an sual leh a, a hrem leh a, aw an tha hlen thei lo. Pathian thlarau khan a bei nasa lutuk a maw hma hei thuthlung inthlak ka sawi thuthlung hmasa ka sawi nih chu Noa hun lai pawn a hrem vek a Noa te chhung a zual an tha len chuang lo Babel in sang an sa leh Pathian in a hrem leh a an tawng te kha tih danglam sak a aw an tha tak tak thei lo Sodom leh Gomorrah pawh an kang ral vek a Lota te chhung a zuah an thlah kal zel te khan sual leh tho aw nautu Pathian chuan mihring chu hrem that chi an ni lo zawlnei mang ringawta auh that chi an ni lo tih hi a hre ta a. Tichuan a thuthlung chu thlak ta a ni. Tichuan thuthlung hlui chu kha kha a ni ta a ni. Insim that tuma, inchin fel tuma, mahni intih thianghlim tuma, chuta ranga Lalpa tih lungawi tumna kha chu a fel ta vek a. Pathian chuan a thuthlung a thlak ta. Hebrai bungriat chang sarih. Thuthlung hmasa chu sawisel bo ni se thlun nun a ngai lo tur a ti ta. Engtin nge a thlak kan tih chuan aw sim hlen thei lo, inti thianghlim thei lo, zawlnei hmanga au that theih lo. He thinlung hi Lalpa chuan paih bo daih a, a thar min pek a tum ta zawk a ni. Chu chu maw thuthlung thar, thuthlung inthlak chu a ni. A hma kha chuan Ethiopia mihangin a vun rawng a thlak thei lo tiang khan mihang kha chu mihang an ni zel a. Vairamah khuan maw ka vawi khat chu Mizoram House ah hian hei ka tawng mawi lo em ka hre lo a, African mi Negro kan tih mai hi tunlai chuan Negro tih te hi lei chawina a tling tawh a, Black tih tawh tur an ti a maw? Black ka tih khan in lo hre dawn nia. Black mi dum a thawk an a thawk a maw Mizoram House ah. A mak ka ti lutuk a a hmel kan hmuh kha e a var vek mi dum an ti sia enga ti nge mi dum an ti sia var vek a ka ti e vun natna ania hei vun dum kha a vun natna vangin a var vek a maw. Mahse a fate min an hmuh chu aw an dum lutuk hin pawp heu thei. Amah kha a vun natna avangin a vun pawn lang kha rawn inthlak rawn var mahse fa hringa an dum zel. Aw nautu mi dum hian an dum an sim thei lo. An dum zel tih ngaihna a awm lo. Keite pawh hian maw keite ni hi ning eng ang mahse fa hringa keite tho a hring chaw chuan e Pathian khan han sim tir thin mahse fa an hringa misual zel an lo chhuak alawm. A chi a kha a dam kha sual chi kha ta hian a awm a, chaw chu Lalpan tih that chi an ni lo a, tih hlum chi ni saw. Nunna dang ka pe dawn. Chu thuthlung chu siam a tum ta tlat mai ni. Thuthlung hlui leh thuthlung dar hi maw man fia ngai lutuk. Engati nge thil sual kan tih indem vak vak tur ni lo. Mi sual kan nia thil sual kan ti ang chu. Zawhte hi ngiau hian a ngiau palh lo. An hnam dan a ngiau lo vang. Chuvangin kan sual rah chhuak hi uirena te, ruihna te, Tual thahna te heng zawng zawng hi maw tual kan thah vanga sual kan ni lo reng reng. Misual kan nia tual kan that a ni. Misual kan nia ruk kan ru a ni. Chuvangin Lalpa chuan kha misual kha hrem vak vak a hrem that chin in a hre ta lo va. Thuthlung chu thlak a, a thatna min pek a tum ta a ni. Chu thuthlung thara chuan ti hian a ti ta. Pathian hmasanga. Thlahtute nena bung tam tak leh kawng tinrenga zawlneite hmanga thu lo sawitu khan maw, zawlnei hmanga au that tumtu khan heng ni tawpah hian a ti, a ni ti tawp ta, zawlnei term a ti tawp ta, zawlnei hmanga au that te, hrem vak vaka hrem that te kha a term a ti tawp a. A fapa kha khami hmang khan thu rawn sawi a, vana kawl that ber kha a rawn tir ta a. I chhungah a nun tir ta a ni. Chu chu thuthlung thar chu ni ta a ni. Tunah khan nangmah khan van thatna a lo awm ta a. Kraws a thi kha maw Isua thi kan tih kha sim hlen thei lo, tha hlen thei lo tih hlumna a nia. Tichuan chu sim hlen thei lo, tha hlen thei lo he mihring pai bo nei Lalpan Kraws a buatsaih ta a, ta chuan a ching ral ta. Tho leh Krista nang leh kei hi a van thatna chu a thlawnin min pe ta a, chu thatna chuan a sim tir dawn che ni. Sim kha tha lo tihna ni loin an insim veng zo si lo va. Maw insim chuan ka ngaidam ang cheu titu khan tunah chuan min ngaidam ta vek zawk a, a ngaidamna chang ten kan sim dawn ta a ni. In hrethiam em? Ngaidamna nge hmasa simna kan tih chuan thuthlung hluiah chuan an sim phawt chuan an lo ngaidam thin a, thuthlung tharah chuan an sim hlen thei lo tih kha hre chiang lutuk a, min ngaidam vek a, ngaidamna a puang a, chumi hmu fu apiang chuan thatna van thatna avangin an lo sim ta zel a ni. Chu chu nia maw thuthlung inthlak hi dik tak chuan. Duli sawmnga ba leh duli zanga ba an awm a, an rul thei lo ve ve tiraw, leiba pahnih an awm a, pakhatin duli sawmnga ba a, pakhatin duli zanga. Pawimawh ber chu an rul thei lo ve ve tih kha chhinchhiah tlat tur a ni. Ngaihdam an ngai ve ve a. Tichuan pawisa puktu tirtu chuan a ngaidam ve ve a, tunge lawm zawk a ti a. A pa tam zawk Duli Zanga ba kha a lawm zawk ang a ti a ni. Heta awmzia chu maw? Duli Zanga ba tih chu sual tam deuh nawh chi zuar sawina a ngai ta ila. Duli Sawmnga ba chu sual ve lo tha deuh Farisai sawina a ngai ta ila. Sual tam deuh pawn a leiba thihna chu a pe zo lo a. Farisai eng anga fel pawn sual man thihna leiba chu a rul thei chuang lo a. Chuvang chuan ngaihdam kan ngai vek. Tichuan Lalpa chuan leiba tirtu chuan min ngaidam ta vek a. Tunge lawm zawk ang tih chuan ba tam zawka inngai apiang hi kan lawm tawh mai ni. Ti thei lo zia hre chiang a, sual zia hre chiang apiang hian ngaidamtu hi an hlut tawh mak lutuk. Chuvang chuan unau to ti hian kan sawi fiah teh ang. Rom-ah tian a inziak a maw? Rom bung hnih ka rawn chhiarah khan. Changlia, Pathian thatna insimna turin a hruai thin che, a ti a ni. Chu Thachawngluia chuan simna avangin ngaihdamna an hmu thin a, an sim hlen thei si lo va, Pathian a beidawng ta em em a ni. Thuthlung thar a siamah chuan a thatna min hmuh tir phawt a, chu a thatna chuan min sim tir ta thin a ni. Vawikhat chu maw? Buangpuiin buangin hria a ni em kha khu Thenzawl bula mi khu buang buangpui pui a tel em kha tel maw a tel lo ange aw a tel khutah khuan maw hmanah sumo ka khalh laiin ka che sual palh a che sual tih ila ka che fuh Pawh ni thei tho. Mi ar ka chil palh a maw? Khumi khuah khuan sumo ka khalh lai a nia. Ar palian pui mai ka kan chil palh chu e a lu ah tak ka chil a, a tal chawr chawr a thi nghal der a. Tia ka chil khan din nghal hmak theih bik lo a ka tlan kha a nia. Ta tanga he a awm vel ang ka va ding kha tlangval pakhatin mi rawn um nasa mai maw? Hei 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 ding rawh ding rawh engvang nge tlan chhiat i tum a ti a ai tlan chhiat ka tum lo ka ti i tum i tum a ti a ai ka tum lo tak tak ka chil palh ka hmu miah lo. Chuvangin ka hriat veleh ka ding nghal zawk ka ti a. Chuan ka va lah chu a lian ropui si ar kha. Ani khan Sawmi te ar saw ni saw ti a ni. A kawk a an in kha. Ngaihdam va dil rawh, va sawi rawh a ti a. Engtin nge min lo tih ang aw ka ti a. Min lo chawi tir teuh ta se. Kawta te zual ko tum ta se, ka sawi tur te ka ngaihtuah lawk a ni. He ar hian road tax a chawi a mi te pawh ka ti mai ang te ka ti a maw? Ka inngaihtuah lawk nasa lutuk a ni. Ka va khai lut chu pa pakhat hian hnang a lo hlai dalh dalh mai a ti khan chemte hian lo zut dalh dalh mai. Ka pu en teh hei, in ar ka chil palh a kan zuk tia. Ani chuan, E, lo kal teh, lo kal teh, thingpui in rawh aw. He ar hi tal ka chak mang e ka lo ti rilru a, ka man thei dawn si lo va, tunge min talh sak ang aw tih ka lo ngaihtuah lai tak a i rawn chil chauh. Ngawi rawh, ngawi rawh, thingpui in dawn nia an ti chu e. A thatna khan min hneh ta vek mai a. Zakai ang khan a lehliar rulh kha ka chak lutuk. Aw mihring leh mihringah pawh ka ti khawp khan a intih tui ral theih nia mawle. Ka thil ti sual kha ti taka min ngaidam chiangtu chungah khan that let hi ka tum a, rulh let hi ka tum a ni. Aw min han chawi tir lo chiang lutuk kha pek phet ka tum a, min ngaidam phet ka tum. Ronaldo Pathianin a min ngaihdam zia kan hriat hian chu that te chuan min sim tir ta zawk thin a ni. Chuvang chuan nang misual sim thei lo thin kha he van that daih lo hmu teh. Pathian chuan a ngaidam che a, ngaihdam hre chiang apiang hian pa lakah hian bat nei hian kan inhre ve a, ngaihdamna chu thlawn mah sela. A tana nun hi kan ning thei lo a ni. Chuvang chuan a thlawn tih hi chiang hle mahsela chanchin tha chu ka hril lo thei si lo va ti ni tawp tawp. Ruah sur buan buan an lo ah kan han fe a, thlam ah kan han tawm a ti rawh. A sur a sur tam vang lai takin niliap awm si lo. Chuti chungin kan han tlan chhuak lui a, ek inah kan va tlan lut chawn chawn kan va thu. Ruah sur tam nen nga te ek inah khan i kal, i ek chhuak khan a tir che mawle. Tuman an ti hlui nem an ti hlui an ti lui hlei nem che. I ek chhuak lutuk khan ruah sur kha a ngaih pawimawh tir thei lo che ni kha. Pathian thatna leh hmangaihna chuan min tir lui thin a ni. Hemi hmuh fiah hi a hlu lutuk a maw? Tih chhuan tur awm si lo, ti lo thei chuang bawk si lo. A mak a nia aw chu chu lawm. Pathian thatna chuan sual hi min sim tir a. Thuthlung thar hi chu a mak thin lutuk a, min ngaidam vek phawt a nia dik tak chuan. Kan sual zawng zawng, ka sual zawng zawng aman min tlak sa kan ti a. Sual zawng zawng min tlak sak a ni tih hriatna, lawmna thinlung, pa hmangaihna hmuh chianna chuan sual lui tawl lohna min hruai lut thin a. Chaw chuan i Pathian thatna chuan sim turin a hruai thin che ni. Tawp berah chuan miina kan hriat ṭhelh fo sawifiah duh ka nei a, chhandamna hi khawngaihna leh rinna leh thil ṭha tih chumi pathum ṭangkhawm chuan chhandamna a siam te hi kan ti a, a dik lo. Chhandamna chu a thlawnin min pe tawp a ni. Hei hriat phawt tur. Kan thil tha tih kha chhandamna a kan va rawlh ve chuan a thlawn lo va, chhuan tur kan nei dawn a. Chhandamna chu a thlawn a, chu chu rinna in kan lo dawng sawng ang a, thil tha tih hian a zui thin a ni zawk. Chu lai hmu fiah lo va, chhandam nana kan thil tha tih va rawlh ve tum te a dik thei lo reng reng a. Chhandamna chang te hian Thil tha ti atan Krista ah siam tharin kan awm tawh a, siam thar chuan thil tha hi a ti char char tawh zawk a. Rinna te hi maw rin thu nen hian ngaihfin tur a ni lo a. Saw lai ram ngaw ah sawn savawm a awm ka ring i ti i ti a, a lo awm si lo a, i rinna chu engmah a ni lo te khan ti ringawt a, kha kha chu rinna a ni lo, rin thu entir nan maw e kan chairman hi Puma Muana a nia khawngain min lo hrethiam ula Puma Muan kum engzah ngei ni kha. Aw, Pu Mamuan hei kum 56 a ni. Tunah khan ka hre chiah a, min hrilh hma zawng ka chuan 60 a nih ka lo ring a. 60 tal chu nih ka lo ring tawh maw? A, a ti hneng hnuang riau a mai. Kha, Pu Mamuana kha maw? A kum zat a sawi hma khan kum 60 a nih ka ring a. Mahse, 56 a lo ni sia, ka rinna chu engmah lo ni lo a ni te kan ti thin a, a dik lo. Puma Muana kum 60 a nih ka rin kha chu rinna a ni lo a, rin thu a ni. Rinna chu hriatna atangin a lo awm a ti tlat a Bible-in. Puma Muana'n kum 56 ka ni tih a sawi a, ka lo hre ta a, ka lo ring ta zawk a ni. Maw chu rinna chuan maw hah hi awm tawh lo chawl hi ni tawh a, Pu Mamuna'n amah ngeiin a ke bawp khawkherh ti che chunga kum 56 a rawn tih tawh kha chuan nga ruk kha rinhlelh theih tawh loh tah chuan kan chawl ta a, kan upa te hian Pu Mamuna kumah nuaih khat inchawi ang min ti ta se cheng nuaih khat nei lo chung pawn ka ngam a chhan chu a sawi ka hre tawh a ka hriat khan rinna min hruai lut a ha miah loin nuaih khat chawi pawh ka ngam sak tawh chu rinna chuan rinhlelhna awm lo aw rautu hriatna vangin rinna lo awm a kan hriat loh kan va rin hi chu rin thu Pu Mamuana kum 60 a nih ka rin kha chu a sawi hma kha chuan rin thu a nia. A sawi hnua ka hriat ka rin tawh inchawi pawh ka ngam tawhna kha chu maw rin thu ni tawh lo. Hriatna avanga rinna lo awm tawh a nia. Chawmi ah chuan mi a chawl thin a ni. Unau tawh a thu ka nia. Rin thu mai mai hi rinna a ni lo va. A ni ngei a ri tih kan hriat khan chu kan hriatna chuan rinna lo awm a i maw tunah entir nan Puma Muana hian sakhi thang a kam a a awh ka ring ka tia pakhatin kei chu ka ring lo a tia kha kha chu rin thu ve vel a nia mahse Puma Muana'n a va en ta a Tichuan, sakhi chu lo awk ta e, sakhi ka awk a ti ta. A awk a ni tih ka hriat tawh chuan Pu Mamuana'n a awh ngei thu rawn sawi tawh a. A awk a ni tih ka hriat tawh chuan maw, chu ka hriatna chuan kha rinna kha a rawn nei ta a. Pu Mamuana sakhi awh leh awh loh ah kha chuan e, thih pawh ka ngam sak tawh dawn a ni. Khutah ka zuk kal a, Pu Mamuana sakhi awh leh awh loh ah a nih leh, I kut zung chal tan hmawk ah in chawi ngam em tih se ka ngam tawh enga ti nge? A aw ka ni tih ka hriatna khan rinna kha chu maw chawlhna min rawn pe tawh a, khawiah pawh in chawi ka ngam tawh a ni. Aw nautu Pathian hi maw kan rinna hi Krista Isua kan hriatna atanga lo awm a nia. A rintlak zia hriat tawh chuan tah chuan kan chawl tawh thin a ni. Kha kha rinna chu a ni. Le, ka sawi rei ta a, Thuthianghlim Lalpan mal min sawmsak rawh se.